ta ruih mai vawiin hi November ni riat a ni a hei u Hlima te ka u te lo ah buh kan seng a chawhmeh kan seng zo va hei hi buh phur sawm nga a ni tawh a bag ah dah thlap tawh a. Chuan sawlai thlamah te kawtah te sawn thlit loh engemaw zat la awm bawk a, ngah dawn khawp mai. Chuan sawlai sawn hrui an siam a, tah sawn vuak tur la awm bawk a, hian an vaw leh phawt dawn a ni. Ngah dawn mahse hei kumin chu ih bu hlawk lo tlat mai a, kan rin ang zah kan nei hlawm lo a ni. An ni pawh hi hei phur za vel chu neih inbeisei an ni a. Mahse nei pha dawn lo a ni. Kumin chu ruah tui tam vang nge nianga eng nge chhan kan hre lo va, buh hmin a chhe tlat mai a, buaithlak khawp mai, buh a zawm a ni, hlawk lo tak zet a ni. Amaherawh chu kan ei khawp te chu kan thar ve zel tur a ngai ila a tha nge. Umm buh vuak aw. Ka kal dik lo ni maw helai hian kal a ngai khan an vuak sak leh lawk ang a va zo tur a ingai ila phur sawmthum vel te hi lawm ang em aw sawmnga an pet lut tawh a sawmriat bawr vel sawmsarih sawmriat bawr vel chu an neih duh hmel ka ti khawp mai keimah chuan pu takhu pa ber hlim an lo vu loh loh tawh bawk a November thla buh sawi sak thla a ni a kan kum khat hnathawh rah kan seng khawm hun a ni a. A then chuan buh hi an at a helaiah hian tinglaiah hian an at a a buh kung hian an va mai thin a tiang khan tlang ramah hi chuan a buai thlak na chin hi a awm a hmun rem loh ah phei chuan heti tih mai te hi par lak a hetia vuak mai te hi a rem chang hi a rem na hi a rem zawk na hi a tam a chuvang chuan tiang hian kan bei thin a ni he lamah buh pawl awm nghek nghuk tawh bawk a hei hei hi par lak chhawr tui buh chhawr tui hi a hlawk viau tawh lo dawn a niang ka ring kan buh neih hlawk thin a ni a kum dang chuan thanglai lungah chuan kan buh neih hlawk theih ber a ni a mahse hei lo hlawk ta viau lo a niang e boruak inthlak te nen a zo deuh hlek thin a zo lampang zawk hian tha zawk a ni maw chhawr tui chu phai hei ruam tih velah hian tha viau lo a ni. Hu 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 borei dawn borei dawn lo ve hmm la hian vuanga mi panga in vuak chilh dawn ni he khai thil ṭil thei a nih avangin a hup ur awm loh vawi hnih vuak vel la awm a sawlamah sawn helaiah hian vawi hnih vuak vel a awm bawk a ṭil duh em a hei hi ni hi buh vuak chu. Ṭil tam tawh mai ni hei hi fasuarah an thli leh vek ang a. Phur sawmthum tal chu vuak chhual a ngai ni lo ber ah. Nimina buh chil kha. An tawh lo thil tur thil tur an tawh lo. A vawi pawn teng ge ti. Buh kan chil ang buh chil fasuar buh chil Sian en ate. A tlai ang. Hei buh kan chi la khi te u hlim a han vaw phawt a hei lai chuan a tla rih lo a a rawn chi lang a helai hian umm hei a rawn tla er er mai vum hnem tawh a nia hei hei ringawt pawh hi umm tikhan nu ho in an lo phiat a tichuan helai atang hian phak rak tah vek a ni a heta hi pamarawna pamarawna inzah mawi nei kha aw inzah nge nei kha e sawmli pasarih pamarawna te an nei nih chu chhawr tui a ni em buhban kha inzah nge nei kha e buhban ringawt i daw sawmthum panga nei bawk e sawmthum panga nih chuan sawmli sawmsarih sawmriat e sawmriat leh pahnih bawr vel an nei nih chu umm e pui tak a ni kan veng buh ngah ber pawl a niang hei uhlima te hi a ngah ber tura kan rin a nia marawh chu an nih an thlam mual buh hmin a lo tha vak bik lo an ni pawh beisei ang chu pha dawn lo tih chu hriat a marawh chu ngah dawn tho ni sawlai sa sawm nga umm khuh ran tawh a helai hian eng emaw zat a vum tawh a sawtah hei ai tam mah hi la vum bawk a. La thlit lo a nia. Fasuar a lo nei tha khawp mai hlima hi hei. Tiang hi kan hmu khat. Tun ang lai chuan fasuar hi uar vak tawh lo a. Thlam hlima kan vawn kan vawn ne ne a kan chil sawk sawk a. Kan duh tawk mai zel a. Ani chu hei fasuar an lo bei thlap. Hmuhnawm bik a ni fasuar hi chu a zo pa raih mai a ni. An vaw phawt a hei hmanlai kan pi leh pu ten vaw lo a lo chil tawp te kha lo hahthlak tuk kan bei chhin a ngaihna awm lo ke a then theih lo ve ke in a zo lo hei ha hei ha hi lampang hi mawm rang tlang ni in a la chhun lo deuh a mawm rang tlang a ni a. Hmm. He khai fasuar a awm loh loh mai. Liman chi le. Tla ar ar mai. Tla ar ar mai vum chak mai si maw. An ta sa ar ar mai. Hmm. Hmm. Eh hei. Ti. Hmm hei bu chil. Eh. A thiam ngang mai. Hmm. Hmm. Tanglai lung tlangval. Oh, bei pui khawp mai. Eh khai. Mum rang tlang nen lam in mawi lutuk a ni. Eh. Hmm. Hmm. Eh. A hmuh nawm e. Ala ala chak tha khawp mai. Vet vet mai na. Eh. Pui tak a ni. Hmm. Buh chil buh chil. Eh. Hmm. Buhchil pui khawp mai tiang hi chuan kan chin ve lo an ni chu hei Thanglai lung tlangval ti piap piap tawh mai e pui lutuk pui lutuk um hmuhnawm khawp mai hei buhchil awle hei Thanglai lung Thanglai lung Thanglai lung pateima Thanglai lung pateima leh khawng aw khawbel SP an lo en rawh se tih ni chu zawn siam an SP a fans a ni maw umm e SP an lo en rawh se tih ni chu umm a dum mawi ve reuh bawk sia e buh chil buh chil he lamah nu ho in an lo phiat bawk a he ho a va hneh ve a khawng hle mai a khei a eng awmzia a khawng tha ve a thang thang lai lung ram baw e u zawn siam a a chak a sin kau kan la chiang e a ke chhe vel hi enge an e e e pu modi a pu modi a e pu modi a aw e hei buh chil dik tak a ni hei kan thiam ve si lo a hei chu zawk sia hei chil a ni pui tak a ni hei hi buh chil dik tak chu a ni hmm he man hla e vawiin chu buh chil dik tak kan hmu a ni he aw he u hlima chho ve dawn e aw aw chuan chim ru Aw haw haw eh han chil tak tak deuh e thanglai lung tlangval zam ngai lo val a eh an va thiam ve an in zui daih mai a eh va mak ve an in dal dawn maw tih nak laiin an in dal lo re re a mak lutuk hei aw en thil tu khu nu ho pawh an hlim eh lo phiat lauh lauh mai dip vek khawp in aw zo siam. Dip vek khawk phan aw e khai a khawk e e e e hu ho ho en te chu an hei ha chu an hei ha chu ngai nawm ania aw hei ha dap e khai bu chi limo ti mai mai ni lo a hah thlak dawn lutuk um e khai a chip vek lo maw kan en chiang chin kha maw e sazu a sazu bu dap tawh mai a pui khawp mai e khai zo siam hai em e khai um ani chu ha ve thei lo u zian siam hi chu eng pawh thaw hre nei lo ania mahse vote for bjp ti hatlat Zo siam bui zang e nei. E sunga pari lai ni. E buban en zang e. Phur nga. Um e khai an nupa chauhin phur sawm nga leh parsari an nei nih chu pui tak a ni. Sawmruk a tling teuh hle mai. Um nga riat. Um e helamah nu ho in an lo phiat a hei fai tha in an lo phiat a a si zawng an lo peih a. Hei zawn siam a duh lai duat em em. Ka pirini leh ka puruata am veng sau ka ni te kha kan bai bai a ni. He channel lo en peih tu te an nia maw? E va lawm awm ve. A rawn bai bai ve tur anga engti khan. Hei zawn siam pu chau ngang a niang. He fasuara buh chil kan hmuh kan hmu chiang ta ti khan. U zawn siam ang ngei kan chil tir bawk a. E man hla. Kan dah nil SP ah kan dah nil e an chil leh tawh a thawk leh tawh e a thawk tlat a pui e. A thawk leh tlat tawh. Patling an ngawi reng a an rawn ti thut mai. Val kan ti lawm i. Ni lawm lo. Nu ho pawn thiang ei nan hre tawh lo. Duh tawk tawh. Nu ho in an kham khawp an hmu ta. Pa ho an chet tak tak chuan nu ho an buai mai lawm hei engmah phiah tur awm tawh lo an tia buhpawl a peih dawn aw buhpawl peih lai te kha ti lang ang hmm hmm buhpawl peih hetiang hetiang an la tuam dawn a ni e hetah hmm he zawn siama chu lo chak e. Tunge chak zawk pawh hriat tawh lo ve. An phur thut an ti leh hmiah zel mai ni. Nu ho in nu ho in nu ho in thei pa tawp chu an phiat fai an lo dah fai ve tawh a. Chil leh thut mai chu darh hak mai lo. E hmuh nawm e. E khai. Hei vum tam tawh nia. Hei fai tha mai ni. E khai. E khai a va han nuam ngai em. Tikhan kum sanghnih 24 buh chu kan chil zo ta. Ta thak mai. Buh chil kan zo. Buh chil min rawn pui a. An fel khawp mai. Buh phur 58 thlo chhuak thei an ni ani hi. Pui tak an ni nupa in. Hei ha. Eee hmuhnawm lutuk hmuhnawm lutuk hei nuam lutuk a boruak a nuam tawh si khawlum a awm tawh lo va uap a awm tawh lo va khua a vawt ve deuh tan tawh a boruak a nuam tan a tunang lai buh chil hun lai bawisawi sak hun lai hi chu a nuam em em mai ni tikhan buh chil kan zo a kan amarawh chu kan teh hman dawn lo a ni sawtah a vum a lo awm bawk sia kar leh lamah. An thli fai leng a an teh tawh ang phur sawmriat bawr vel a nei tur a ngai tawp phawt ang aw aw hei u zawn siama te nupa in thlalak an duh a thla kan lak sak lawk ang fasuar langin fasuar nen ngat aw tu tu a tu te bye bye phawt teh un bye bye duh ber kha. E anih chu. Aw aw awle Arm Veng South a hming kha tu kha Pu Vanlalruata Arm Veng South aw a rawn riak thlap a hei youtube te pawh a lo en thin a kan lawm hle mai a ni pual khan hei thla ka rawn lak sak a ni. Umm le he tha lutuk le tikhan buh chil kan zo mawm ran tlang nen bye bye vek u le.